Tunlai chu Siaha town ah ka vawk pafa hmun hrang hrang an piang tan tak tak dawn ta a hei ah ka vlog tha hman lo a tunah hian ka la vlog miah loh ti hian kan rawn vlog leh a nih hi an tha ter ter thin khawp mai e khai umm. Ka vawk padum hmul nei lo fa a ni a. Hei hmul nei lo vun pan chin an chhuak a, an duam siau siau khawp mai a then a varin an piang bawk a. Umm he an duam khawp mai. Hei hi a pui chu a ni a, pui pawh hi a hnute a tha viau mai. Min ti lawm ve khawp mai. Siaha town ah hian tunlai hian vawk naute a vang khawp mai a, amaherawhchu lo lungngai lutuk lo ula tihian a indawtin ka sawi fo thin tawh ang khan a a hrilen tawp lam a hlauthawng taka mipui kan la awm lai khan a kan nih nih kan ni anga heti ringawt chuan saiha vawk a rem tak ngial dawn tiin ri sang takin ka vawk pa pawh a hri kai thei a ni tih hre reng chungin hlauthawng chung chungin a kan nih nih kan ni mai ang chu tih rilru puiin tihian kan kai tawp a tihian chung ka kaih a ri sang tak ka lak lai a ka kaihna te chu nia heng te pawh hi tihianin tunah chuan Pathian zarah eng em tih lovin an rawn piang ta tawk tawk mai a hmun hran hranah ah piang te hi ka la vlog kim vek hman lo tihian ka thei ang angin kan han ti zel ang a Keimahn ka dam loh san ve deuh avangin duh ang hian vawk no awmna pawh hi ka pan hlei thei lo a, mahse hei Pathian zarah ka lo hrisel chho ve leh ta a tih hian kan rawn ti lang chho zel ang. He vawkpui ve thung erawh hi chu a history hi tha khawp mai a, a nu hian no 13 a nei thin a, amah erawh chu A rai an rai tir dawn lai hian a thau em em mai a, thau lutuk thau lutuk a rai tir kan nia. Chumi chu ka chhuan lam ber a, vawk rai tur reng reng thau vawr tawp anga siam hian a no tam ngai lo. Chuvangin hei pawh hi pathum chiah pianga chutah pahnih pahnih chiah hi an dam leh nghal a hei a pawi khawp mai a. An history han en chuan sawm chuang piang tur a ngaih an nia, mahse pathum chauh an piang tlat mai a. Hei hi vawk vulhtute kan inzirna tur atan a pawimawh khawp hian ka hria a. A chhan chu vawk rai tur te, vawk no nei tur hrim hrim pawh hi cher chhe ruh kawl lutuk ni si lo, mahse thau si loin vawkpui hi kan siam tur a ni a. Chutiang a nih loh chuan vawk hi an nih dan tur an ni lo tlat zel a ni. Chuvang chuan hei hi i hre reng ila, vawkpui hi an rai dawn lai bawr chho vel hi chuanin a ti cher hram ila, an ti cher hram hram khan a no insiam a tam zawk thin a ni tih hi hrethiam ila. Tin, an no pai chhung pawh hian thau lutuka kan siam chuan no san chuan harsat a. Zai chhuah ten ngai ang tih kha hlauhawm thin a, chuvang chuan no san chhuahna kawngah thleng harsatna an tawh thin avangin vawkpui hi thau tur a ni lo. A mawi tawk kan hriatthiam a ngai em em a ni. Chapek nghek nghek lam hi a ni vak lo a ni tih hi hria ila chaw kan ngal awm tih a vur vak vak hi tha lo a, chuvang chuan Tunah hi chuan hei pawh hi no a hruai tawh a, a no ten hnute an hnek avangin a tla phai tawh a. Hma chuanin a rai tirh lai chuan thau lutuk thau lutuk khan a awm a, a kha tha lo em em thin a ni. An naute te erawh chuan tha khawp mai. Hei hi ka vawk badum fa bawk a ni a, tichuan tunlaiin hmun hran hran an piang a, nichina kan tih lan leh tuna mi hi Siaha New Colony uan area chhunga mi ve ve te an ni e. A neitute hian eh inkar lan an duh lo tlat mai a, a neitute berin an hming. Tarlan an duh lo vangin ka sawi thei lo a, a chhan chu tunlaiin vawkno inchuhna a na em em mai a, hralh hian remti vak lo tlangpui deuh a, tin an hralh an tihchhuah tur ang chi ho a pawh hi mahni chhungkhat leina hnai u leh naute tak tak tana inzuah hi nih fur avangin mi hranga han hralh chhuak an pe chhuak tur hian rem an ti rih lo hlawm avang hian vawkpui neitute hmai ka zah a, chuvang chuan a neitute hmel leh hming te mobile number te tarlan ka duh viau laiin a thenahin ka tarlang thei lo a ni tih kha min lo hriatthiam sak dawn a ni aw. Vawkno ka vawk pafa an rawn piang tan ta tak tak a, a hripui len laia hlauthawng chung chunga kan vanduai haw ngem le, vanduai haw lo ngem le tia hlauthawng taka kan kaih ve hram hramna kha tunah chuan a rah duhawm tak kan hmu ta a. Ka kaih loh kha chuan kan a dawt leh a, kan district vawk van tawh tur zia ka ngaihtuah khan risk lak ngai khan ka hria a, chuvang chuan risk tak meuh laiin tikhan kan han kai risk pawp kha a nia, tichuan Pathian zarah a hri kai ve lo zingah ka awm a, theihtawpin sodium hypochlorite nen ka inveng a tichuan ka him chuan tling ta a tichuanin hei vawiinah pawh hian vawiin ni 16 November ah hian hei ka vawk papa Don Bosco teacher Sir Albert a vawkpui ka pawl tir pa hei iron ka ching sak dawn ni hi vawiin hi ni thumna ania tichuan hei kan chiu dawn a ni hei. Lo en ro le, an tha siau siau a nia, hnai deuh ah te hian lo bawi lawk. He pa ni hi. Pa hi chu a til movie pal a hlauhawm a, fimkhur hi ngai em em a. A til mu vit lo tur hian iron chiu hian a til mu vit lo tur hian thei tawp a fimkhur hi ngai ni ringawt mai a ni. A pian atanga ni thum a nia 0.3 in kan ching zel dawn a ni. Tunlai chu vawkpui nei ho a chhul kan la dawn tih te kan ti thau kan kal mek tih hi in awm nual a, mahse khatia in tih zel chuan kan district hian vawk kan nei dawn lo chuvang chuan tlawm ngai ula vawkpui atan lo vulh hrang hrang ula kan district vawka kan into delh thar leh theihna tur hian In lo insum hrang hrang a, in talh rih loh te, a chhul in lak rih loh te kha a tha khawp mai a, tlawm ngaih lo chhuah hrang bawlh a, tuman a chhul lo la rih su a, kan vai a kan tan ho ngai, kan vai a kan tan ho loh chuan vawk hi rem mai ang tih hlauhawm a, chuvangin vawk nu awm apiang hi tir tir rih phawt teh ang u. Taihmak i chhuah tlang ang u tih kha kan ngen duh cheu ni vawk vawk nu nei ho kha. Tha tak a ni, ni thumnaah chuanin tha tak hi ni ringawt mai. Point five point khatin la tam tlat point khat pawh tih dik loh hi ka duh lo tih dik thlap. U chiu hi chu har lo a point ti dik tura en ngun peih chu an duhawm khawp mai. Ni thumnaah chuanin duhawm tak an ni. Tikhan ah New Siaha lamah pawh ka vawkpa var fa ve thung a piang a hei ka vawkpa dum fa ve thung a nia New Siaha lama ka vawkpa var fa pawh vlog leh kan tum ang lehkha ti chin kha ni leh rih rawh se aw. Ka vawk padum fa, ka vawk padum hmul nei lo vun pan chi fa kha a var hlangin an lo chhuak vek a, vawkpui var a nih vang hi a ni mahna. A dangah chuan tial mawi deuh deuh hian an chhuak thin a, tun tum chu var hlangin ti hian an chhuak vek mai a, a dan a dang ve ang reng khawp mai. Hei lak thlan a hun ve tep tawh e. Mawi siau siau em a si. Kan vawkpa thlah te hi chu an va mawi tak em. Hei tak hi hemi dum tial mawi tuna tlan chho ta kha in focus teh ang ka vawkpa khawng leh tur a nih hi. A lo len huna ka vawk pakhawng leh tur a nih hi mawi dawn a nia. Hmul a nei miah lo vun a pan si. Saihanu ho duh chi tak mai hi kum thar lamah chuan hei kan kai leng a. Saiha vawk pui fate chu mawi deuh deuh an chhuah theihna turin an han ti leh vel dawn a ni. Hmuh an nuam a nia. Thla khat pawn la tling lo a hei mahse an han that zir vawk naute tha em em nei tur hi chuan a huna iron chiu a pawimawh B complex a huna chiu a pawimawh hmanlai pawn kan ti lo ti mai mai a vawk no enkawl ho hi chu vawk no tha an nei tak tak thei lo tha ve tho a an hriat hi. Mithiam ten tih dan tur an sawi ang phei chuan ti se a let a la tha la tha zel tur hi nia mahse an lung hi awi hma lutuk thin a hei hi chu enkawl dan tur dik taka enkawl a nih avangin an tha em em mai ni. Ka fapa pawn a en ning thei lo hei en reng mai ni. An tha kur kur em asin. Siaha tla tu bualpui rawt ami Puma tluanga ar lo en ve leh lawk teh ang. Hei anni hi mi thawk rim deuh mai an nia, ar mai an ti lo, vawk pawh an vulh bawk a, a thawk rim tak an ni, an ar in hi. An bei thawl tha hek khawk khawp mai tiang tur hi nia. Ar in pakhat a chep zet a ar vulh kan duam thin hi a dik lo a, hetiang a thawl hak tur hi ni. Hei a chhuat te pawh hi phuai a ar tan hian a nawm dan tur chu a dik thlap mai ni hei. An entawn tlak khawp mai. Hei Puma tluanga vawk pui a ni a, Yorkshire a nia a tha khawp miah miah mai. A hur lai hian min ko a, kan venga inhlat lutuk chu kawng hran ni se hrileng a la kiang lo vang khan hemi pawl tir lai hian ah an inpui hlei thei lo a. Ni dangah erawh chuan a hri te pawh a kiang zel tawh bawk a, kan venga inhlat viau nangin a inpui chho zel thei tur a inngai ila, hei hi vawkpui chu a ni a, vawkpui tha a ni. A lehlamah te pawh hian hei vawk a nei tha khawp mai, eee Puma tluang a thawk rim e, an ni chhungkua hi an in vel te pawh hi hei Eden huan ang mai engkim a awm. Hei an vawk naute bawm an lo dah hrang a hei in en zel teh ang aw an vawk no a tha khawp mai vawi ni lin na chauh a nia mahse an vawk no hi tha tak a ni hei ti hian an lian tur tur khawp mai an va lawmpui awm tak em. Eee lawmawm tak a ni. Siaha ah hlauthawng chung chunga ri sang tak la a saiha vawk a rem mai ang. Maralen ah hian vawk kan nei lo mai ang tih hlau a, ri sang tak nena tianga che khan nia mahse hei an che fuh tlat a ni. A lawmawm lutuk e. Nimin ni khat vawiin ni hnih ni hnihna an hmang mek e ka thin leh lung te hi an ni ih ka thin leh lung te. Thian malsawmna kan dawn te an ni e. An hmel te hi tha a nia. Insual te hi an duh ve maw? Kan insual lo ve te an tia maw? Then an lo mu thu, then an lo insual. Tih telh teh hi a. He lamah kilah hian a awm a. Ni hnih ah hian kan insual lo ve te an ti a aww ka thelh lo mai ang cheu a ai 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 ai. Tui pawh hi a zai dam naute duat duat thiam a nia. Aww aww. Aaa aaa in la hmuhnawm ve. Ai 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 ai. Aw kha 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 insual tawh suh tih kha a nuin. Thu awih ru le, thu awih ru le.